Israel fa te chen na zora khokot chwa lama chuan no panglei to tak pariat te chu savun hampuar in chu in thantla hu nuangin anin kwal zor zora chu kholu do na chuan dan nam chen na khwaten an ti cheu angin he khwa po hian puan war le sen an zar phela phlap bok ani sorek ruama khosa lo nei mi te le ranvul mi tlem te in kar to pa chi se an lam na khop leka kholian lo tak ani a chutiang taka khoro pui lo chu ni ma se achunga cheng te ro hi chuan an chuang ve em a an ngai hlu hle ani ti en tir nan an kholu don kong ka pui chunga chuan mu pui thazar du lem chuan na an nam puan zar po an khai phe hlup hlup bok ani ti chuan voina no pang in fiam te po hian chu puan zar ban ngei chu gol banatan an mang nge a pol khata pali zel tang tang in siamin an thanei zong zong in chu savun bol chu anin chu ani chu in fiam na chu ro pui le poimo tak ni lo ma se thlir tu ero chu an hai cham bik lo no pang enge moza te chuan mu nom ti em in an thlira an mi chan te lo fuin an lo che tuara a then te chuan kut te an lo beng bok nen puitling chen khatte po in an na tho chol lok pa in an lo thlir ve trai boka tin nu pa chen khatte chuan an in kot kai le kong khara chang te po in an ron thlira pire nai le pumano ate po in no pang in fiam te zinga an fapa Samsona chevel chu munom ti em in le mitlalek lekin an lo thlir ve reng bok ani Samsona tilama chuan Josepha chu an tim ho tu pa ber ani a ani hi Samsona ain kumni khatina upazoka Samsona hi amingai na zong tak ani awangin veng in ang chi aloma se hun ola piangin aron tlo sham thin ani an pani hian Israel fate dang ang bokin an nama hian an lungoi em a an mani op tu Philistia mi te an huat dan po ain chen thokat le a hen chen om nam chunga len ve hun hi an thil chak le nga lel ber ani an pani hian in dolem channa po anin kop chot thina Samsona te hlo po voi duai lo chu an thlo dun to a an kho hwal tu luite le tlang vela te chuan an pani hian an wak dun fo bok ani an melma Philistia khopui le biak in du to ka han swa samvel te chu an thil chak ber ania engtiknia emot chuan tuipuya te le akam vela te po an la len ve hun tur chu an ti ber ani thin an nun khwa chu an lo chor chhuana ramzia rang angzelin in kopnet em a an mi zia a thatna le thatlo na te po in mu pui thui em a se an thatlo na lam chu da tha in an phak tok tokin an in fak ve cham chi bok Josepha hi Samsona ai chuan upazok ma se afu ke le pian ken shimshima po achor che zoka adol dangin ate zok bok ani ataksa chu te zok ma se thluak ero chu Samsona hian a phak lo em a thilruwa man le remruwa chungchanga phei chuan Samsona hian a phak lo hle Samsona chuan thluak vai vir lama a thian pa hi khan lo hle ma se nitin ataksa ati shole chakna tha chu alo thang chawa Josepha remruat na bo zui konga tangkai em thung ani voina savun hampuar in chu na hmuna po hian Samsona chu no pang upaber ni ma su se a in khelpui a thian dang te ai chuan a taksa chu a shol big em a thian te zinga chuan a lor zo mai ani hundanga te khat chuan Samsona hi meichhia te chuan engte wala ma ngai lo ma se tuna zet chuan an mit la tu ber alo ni ta a voina po hian a in khel chu ati that ema wang po ni chuang lovin arwal pui meichhia te mit fuk na ber ani a nisai na mai chu em tai tak to a achian dang te mai anglo tekin a mai hwal velin thi sen zam a sen triaka a sam chu englai ma a me ve ngai lo ani awangin a om thlengin a in waswaw so mai ani chutia an fa panei chun chuang em a an thlir reng lai chuan mana mi pakhat mak tak a hnena aron in lar tum kha pire nai chuan a ngei to chuaka khami khan fa pa an nei tur thu aron soi tum kha an nu pa hian engtika ma an theng hil the ring lo pire nai hi me che upave to tak ani ba ka pumano po hian fanei lava mualiam ain beisei to nuwa an chunga thil lo thleng ani a fapa dom tak beisei bo to nuwa anan nei ringot po hi thil ro puile mak chung chuang tak ani to veinen pathian ta na mithiang hlim nazarit mi ni tura ser shan ni in ami te an melma Philistia mi te laka chan chuak tura belruat alani le ngal si a mano athing tlang pa mol mangle pati kherin ama betu hnena afapa omzel dan tur azo khan pathian tir kau khan an fapai na ti lo tur thil tam tak atuk sak kha ani a apai tunu pire nai poin he naw apai chung hian waina in tur ani lava thil thiang lim lo reng atok tur ani heklo
a fapai le ama an lo thiang hlim theina na in ser thiang hlim na dan chu thattakin a zawm tur ani an fapa lo piang tur chu chhula a awm atanga a thi thlengin nazarit mi ani tur ani ti chu a thu pek ani bawk he thu pek hi chiang kwang tak angin langma se ani tin nun dan tura ero hi chuan thu pek chip chiar engma don an nation lo ani Samsona nu le pa te hian hetianga an pathian ta na insert thiang hlim mi nazarit mi te hi voidwai lo chu an lo mu ve to thina heng mi te hi mun fian riala thu pek khau tak nen an khosa a khopuya puithiam te ne na in ti thiang hlim tura an ron sukhlak nuwa an omna lama chuan an kir le mai thin ani zora tlang vela khosa nazarit mi te hi chu mundanga mi te anglo takin an zalen bik ema khwa a te lo kalin zalen takin an wak vel thina hetianga zalen takami puite zinga anom chung hian an nun ero chu an vong thiang hlim ema tong trai le thiang hlim na lam thil te po an thla thlam chuang lo hetiang taka nazarit mi theu te po an khosak dan ain an tak tak theilo awangin manoan vantir ko hna an fapa khosak dan tur chip chiar taka azot po hi athiamom ema vantir kawin kim chang taka ashilo ero hi chu awan doi thlak ta ani thupek an mu angai nan fa pasam chuan bakche mel voi khat ma ala mulawa ani tin kho sak dan tura ero chuan an nu pain chatok tura an ngai ang zelin an kai shwai ve mop mai ani ti chuan an fa pa lo thang chho zel kai shwai nan chuan ngen ngol taka an tong trai na atanga an ril ruwa thulo lut ang chu an ma chuan ber ani lo thei ta lo ani chu wangin an ril ruwa chuan akin loka no pang dangte angin ron tlangwal chawin nupui nei rwal te po alo ni chho ve anga chumi huna chuan mi thiang hlim te angin nupui nei lo turin a in ser sang kum khwa don nge a thian te angin a du zong nupui te po anei ve don ti te chu an ril ru kap tu anita ani kumrei tak fapom lova om an lo ni to awangin tu le fa han koi khom vel te hi an nu pathil chak le thak hlel ber ani a naw pom hi an la kham mol lo ani ber ome an fa patan chuan an khonula mel thale fel an ti ber chu an mit mei reuh to a tu benga ma la ti relo ma se an nu pa chuan an khonula mel thale fel ber an ngai mari sai chunga chuan an mit a fureng to ane hetlei rol ze thi zong an mitatan chuan mu no ma ting thlot mai an kho che vela sidar thing zen zai ang mai na pian hi amoi na in khai thi thlar maya englai poin asam sei sangchu a khui pial then ring mai boxi a he an kho puan thui fano hi chuan an mit atlunga an nu pakhum lai zol ti tia po an fa panu pui turatan chuan khoidang ma an hoi theilo ani ber ome voina po hetianga an fa pa te in fiam an clear lai reng po hian an ril ru chu akal thui ema an pi aloka an fa pa Samsona te in fiam lo clear ve reng tu mari sai chu an mit mei renga ani po hian an fa pa Samsona chung chuan zia chu a mo thel bekin an ring lo ani hemite nu pa chau hian zora khotlei tir mel thai hi an mubik ozong lo chuno pang in fiam zinga an ho to pa ber Josepha ngei po in mari side omzia hi a mu thel bik lava an khotlangwal zong in arukin hetlei rol hi chu mu nom an ti vek ti ila kan soi swal om lave ani na taka chuan Josepha hian mari sai hi chu atan bel chunga sa anga angai tlata anin fiam laya Samsona mingle marisai ming an han lamdun te po in enge motakin a thinlung chu rondek zor thenin shema se Samsona te ang no pang chum chiap te zongin adin mun hi ron er phalo lutuka asia ta wangin thik ta ka angai lo ani voina anin fiam chung zong po hian Samsona ming chu a ming an lamrik zin tluk zetin alo thlir tu te chuan an lam rizingin asia a tuna atlan kwalvel lai mek po hian Samsona ming an lam renuk nuk chu a she thei ani hetiang ngai to na hian Josepha chu awairit lutuk nge po shat lovin voi khat chu a han petek noka ma se tol thluk lo na turin rang takin a intlo khal man lo ani chutia hlim le tang ema anin fiam lai mek chuan an ma ni lampanin sakor to lai lir pakhat hi bu pol vum ron phur chungin Samsona te in fiam na kot thler lam chu aron pal tlang meka Samsona te hau to pa Josepha tanglu tuk bol keng chunga tlan kwal vel chuan chu sakor to lai lir chu a mu man lava atlan na kong po en man lava bol ngot angai to alai chuan chu to lai lir nen chuan anin nang ching ta a atlan lai chu ding mai theilavin to lai lir hnuaya chuan a in bar lut ta thlop maya mi pui lo thlir tu te chu an che twar maya chu kholaya in fiam no pang ho zong chu rang taka lo tlan khomin puitling lo thlir tu te nen chuan Josepha omna chuan anon bial khat ngal lui maya
sakor tolai lir chu nu son tuma an bor lai kara puitling chen khat chuan film khur tak khan ti ro u ayana sa jok khan indel ti range alo ti boka he thil a thlen lai hian Samsona chu an ho to pa Josepha hian a chol tir mek lai ani a chol na thingbuk noi atang chuan a pia ral khata thil thleng he aron mu phave trok ani ti chuan a thian dang ten an lo bor lai kara chuan aron zuang lut ve ta a thian som le pahni le puitling dang te poin an thatto pa nemson an lo tum mek tolai lir chu chet po an ti che theilawa Samson ron tel ve an lo mu chuan a thian then khat chuan du thala che theinan Samson a chu mun an lo kiana ti chuan hemi tlaya an zan ria kil na do kan le nakin hnurai tak thlenga zora khomi puite ti tam turin hemi tlai hian Samson a chuan in fiam na hmuna a chak zia alo thlir tu te hne alo entir baka avoi ni nan a thasui nei zia aron pholang le ta ani Josepha hi a chian thaber ani chuwangin ama tan puinan chuan a thasui nei zong po phal em in phor atum boka ti chuan chu sakor to lai lir in wana thing chu nget taka wan chungin van lama thlira ama sha tok le khian olel pa chakna min han pe ang che ti in a tong trai ta ti chuan a vela lo thlir thup hoten mitla lek an lo thlir thup lai chuan chu sakor to lai lir bu polvum thura phur chu le tang chuan sang fe a choi kang tamaya alo thlir tu te makti lu tuk chu an ka hau maya an makti phok lek chuan a thil choi kan hnuaya Josepha mureng chu an she chang lo lek zo kani ti chuan an zinga mi pakhatin Josepha chu la chuak tura aron soita ka chuan an kai thawa mun himlaya chuan an thotir ta Josepha liam ero hi chuan taksalam ain rilulam hliam atwa na sama ama zok emoti turani ama bial tu telama aron hoi kwalvel zong po in na twar mel ain zak mel apuzok ma mi chapau tak ani awangin tuin ngeron chan chuak a hria chian ema wangin alom thei tatlo ani ama boy som tu te hne na tang chuan a han tal chuaka a khur dara ding chungin a hoi kwal vela an khomi pui zong te chu an kimta emoti tur ani si engma hliam na tok lawani ti sha in Samsona thung chuan a thil choi chu mundanga hlim takin ada sona a thian pa bula chuan a ron tlan wata Josepha chuan ama bial lui tu te zinga chuan marisai mel po a mo mai lawa angai to ana mela lo lang chuak Samsonan aron mu ero hi chuan atilom lo tak zet ani Samsonan thian pa engei anati kwa tum po ina lo hoi to san maka a khoi alo du ozong lo maya akuta bol ala ken chu laya pe thla in a thei to pin a chui ngeka chil a chak phara mai sen treu khopathin rim chungin abai liam santa zoka anunga chuan Samsona chu shil hai zetin ading zum reng maya